Khaile. Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Zawlpui Fachuam, Bungrukna, Ziaktu, Sangtea Renthlei. Pasalṭha Chawngdawla'n Zawlpui khawthli thlai tura a tirhte zinga mi pakhat chuan, Pasalṭha, kan che a fuh ngei dawn niin a lang e. Zawlpui ho chuan chawng an chen a, Lalmualah an la mup mup mai. Tumah khaw pawn lama vak chhuak pawh an awm lo. Daitam lam pawh a reh duk mai, phur zeta a han tih chuan Pasalṭha Chawngdawla hmel tur khui mai pawh chu rawn inthlak nghalin, Chu zawng, thu hriat nuam tak a nih chu le. Kan pasal tha te thisen chhuah tu khua chuan lungmuangin chawng an chen a, lam an thai a nih chu. Ngawi tak rawh u. Zawlpui khua chu an mi leh sa te thisenin kan luan mawlh ang mawle. Tikhan han thu hahdam ula. Thimhlimah khua kan pan ang. An chawng chen lai ngei chu kan hup mit barh dawn nia a han ti zui a. An beisei ai daia thil a kal tluan avang chuan Suarpui tlangval te pawh chuan a chan tha zawk nih ngei an inring bawk a. An chempui leh an hriam ken te chu thaza tih hriat tak mai hian an han vilik kual leh zak zak thin hlawm a. Pi leh pu chena an lo sawi khuangchawi thla thla eng kulh mai chu khawchhak kawlah lo chhuakin Arkai den zan tia an lo sawi fo thin ang ngeiin Chumi tlai ni tlak rual deuh thaw chuan Zawlpui ar te ar chhiara an lawi tur chu thla chuan a rawn en hman a. Khawchhak kawl kil atanga tawngchen vel awr a sanga a chhuah atangin thla chu a eng fiah kulh tawh mai a. Zawlpui Lalmual lamah chuan thawm a tha in Khuangpui ben rik dup dup thawm leh zai thawm lo chhuakin an thawm atang ngawt chuan Zawlpui khua te chu an hlim hle ang tih a rin theih a. Mahse Lalmual lama pungkhawm nunau te erawh an chi aiin an hun tawn mek boruak chuan a tham hneh hle a ni tih hriat takin an beng an chhi hra reng hlawm a. Pa upa lam tawh, ralnawk a che chhuak ve thei chiah tawh lo te erawh an theih tawp a zaiin khuang an beng ri dup dup reng a. Mahse anni pawh chu kulhpawn lam chuan an rilru chu a luah ber tho mai. Lenglen hun vel a ni tawh ang tihah chuan kawrte kuamah chuan thawm rawn awm tanin reilo teah kawrte hnarkin hmun zawl chinah chuan suarpui ho chu an rawn chuang kai zui ta a. Zawlpui rawl thar thenkhat, mahni mihring puite laka hriam la lek ngai hauh lo te chu an thla nasa phat phat tawh mai a. Zun fep lo thlauh that that tawk lah bo lo. Mahse Val upa Denga chuan tuma inchet thawh rih lo tura a tih tlat avangin Suarpui ho rawn chuang kai zel chu an bihrukna hmun atang chuan inring takin an lo nghak thap mai a. Suarpui ho chu an thahnemin chulai hmun zawla rawn chuang kai tawh te ngawt pawh chu Zawlpui tlangval te zat zet an ni tawh ngei ang le. Chutih laiin eng emaw zat chu an thlang lam kawrte atang chuan an la rawn chho mek a ni tih an thawm atang chuan a hriat theih a. Rawn thleng khawm zelin chulai hmun zawlah chuan an thu thim hmuk tawh mai a ni. An khaw lam pana kal thawm a han awm chiah tihah khan Zasel Khuma te ho pawh chu rawn che chhuak zui ve nghalin an bih rukna atanga kawrte hnar lam hawi a rawn insawn pheiin Khan remchang leh mual inkhawh dan engkim hre chiang zawk an ni bawk a. Suarpui ho chu an hnung lam atanga ruang chai che rawn thlak hnan der tawhin Val upa denga silai puak ri chiah an nghak tawh a. Chutah le, thawk leh khatah tute nge in nih tih thawm chu lo chhuak thutin Suarpui ho chu an hawi phawk nasa kher a mai. Chumi rual deuh thaw chuan silai rawn puak zui nghal thuaiin Chu silai chu silai ri dang chuan a rawn chhunzawm nghal tluar tluar a. Suarpui tlangval sawm chuang zet chu ngenmu chuan a deng fu a ni tih hriat zet mai hian an thal nghal hawl hawl mai a. Zawlpui lam tan pawh silai mu han sawh leh na hman a ni tawh bik lo. Suarpui ho mang ang an tlan darh nuaih nuaih lai chuan Val upa Denga chuan, Zawlpui val kan zam ngai lo ve. Zawlpui chhanna atan bawh rawh u tia au tuar tuarin hma lam panin an rawn tlan dawk nghal puat puat hlawm a. Khawdai hmun zawl fai hun mai leh khuangchawi thla eng ut maina a chhun en ruih mai hnuaiah chuan mipa leh mipa. hriam keng ve ve chu an inbawhchilh zui ta rap rap mai a. Zawlpui val upa denga kaihhruai te chu Zawlpui val zah ve chauh an nih avangin Suarpui ho chuan an lo hlau bik hauh lo va. An rawn tlan chhuak an han hmuh phei chuan anmahni hmachhawn tura rawn dawk chhuak zui ve nghal zatin an insat zui chawrh chawrh a. Na tuar ṭe thawm leh thi tur chal chang rawl nen mahni hming chhal lauh lauh thawm te chuan chulai mual chu a luah khat zui ta. A tlem zawk na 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 chu suarpui ho chuan an ngamin an bawhchilh rawp rawp mai a. Val upa denga ho te chu an hnung tawlh zui hawn hawn mai. Zawlpui tlangval 2 3 chu suarpui ho kutah chuan an tlu der tawh mai bawk a. Chutah Val upa denga chuan chang han tum fiak raiin chumi rual chiah chuan an chempui nghet tha cherh chawrh a lo hum sa leh an silai hmeh puah mai thei a lo tin kawh sa reng. Zasel Khuma te ho chuan Zawlpui tlangval an hnung tawlh avanga Suarpui valte nena an inkara awl a awm lai tak. Silai muleng vakin Zawlpui valte a den fuh loh tur si chuan Suarpui ho hnung lam atang chuan chhuk zawngin an rawn kap ta thuai thuai mai le. An silai khu pawhin a la kiansan hman lovang tihah chuan au thawm rawn chhuak zui nghalin Zawlpui val kan zam ngai lo tia au ruih ruih chungin Zasel Khuma te ho chuan Suarpui ho hnung lam atang chuan an rawn bawhchilh zui nghal rawp rawp mai a. Chutah zet chuan Suarpui val te pawh an che buai tan ta. Chutah le, an hma lama an nawr tawlh han han tawh val upa Denga te ho chuan tan rawn khawh thar lehin Suarpui ho chu an rawn nawr chep zui ve nghal zat mai bawk a. Mahse khawkhat val rual Pasal tha ngawl tawt zet maina a rawn haw an ni ve bawk a. Suarpui ho chuan inpek emaw, tlawmthu han au chhuahpui mai erawh an tum bik lo chiang khawp mai. Pasal tha Chawngdawla chu han au fiak thakin, A zah ve khan hnung lam hawi ula, a zah ve in hma lam bawh rawh u. In hma zawn a mi kha tumah zuah hauh suh ang che u, a tih rual chuan Suarpui tlangval te chu an hnung lam atanga rawn nawrtu leh an hma lam atanga rawn nawrtu te lam hawi chuan an inthen zui nghal a. Zawlpui khaw chhanna atan tumah hnung tawlh hauh suh u, chimih vek tur, tiin val upa denga rawl chu rawn chhuak zui ve nghalin Zawlpui val te chu a fuih tang tha et awt bawk a. Chempui vilik zawk zawk chungin Suarpui valte lam hawi chuan an dawk phei zawk zawk mai a. Zasel Khuma chuan a chempui chu han vilik kual zawk zawkin a hma zawk zawk. Zawlpui khaw chhanna atan tumah hnung tawlh hauh suh u, chimih vek tur, tiin val upa denga rawl chu rawn chhuak zui ve nghalin Zawlpui valte chu a fuih tang tha et awt bawk a. Chempui vilik fur fur chungin Suarpui valte lam hawi chuan an dawk chhuak phei zawk zawk mai a. Zasel Khuma pawh chuan a chempui chu han vilik kual zawk zawkin a hma zawna Suarpui tlangval 2 insi deuh thaw a ding te lam hawi chuan a han zuang chhuak zawk a. A ding lama tan khawh mek Suarpui val hrawk hrui chhum hmarh chuan a han sat a. Le thlen rual chiah a chem chu han vai chhuak leh nghal zawkin Amah rawn sah tum mek tu Suarpui val khup ruh chung chiah a malte ah chuan a sat ri no chawk a. A kut thlak tu tha pekin a zir bawk a. Chu pa mal ruh chu a tliak ri rawp mai. A chem vai chhuah tum a lek uaih tawh chu rawn awp hniam rawp in Zasel khum a chem han vai nawn leh chuan a ir atanga a khabe dawm chho zawng a rawn fuh in a hmai chu a kau hawk a. Rawl pawh chhuah zui eih lovin A thianpa a bul atang nen chuan a rual deuh thaw a tlu thum dawpin thian dun na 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 chuan hun in anga pial ral kawng zawh dunin hring lang tlang atanga hring chan khawvel an thlir hunah pawh an lunglen an inhnem tawn thei mahna le. Chutah Zasel khuma rawn ding chhuak mek chuan a lam hawi a rawn phe phei deuh vuai a hmuh avangin rang tak chuan a lo kun hniam nghal zawk a. A ke chhe in a zir chiah lo bawk nen a duang takin a lo kun hniam hman bik lo va. A dawhkilh saruh pir lai chu chempui chuan a rawn sat ri fawk mai a. Mit khap kar lek pawhin han tlai vaih se chuan a lu chu a hek huam ngei ang le. Chempui rawn vai chhuak tu chuan a misah chu a sat ṭhel a ni tih hria a rawn sah nawn leh a tum erawh. a tuan a muang lu hret ta a ni e. Zasel Khuma chu din pawh ding chhuak zui ta lovin a chempui chu amah rawn sattu dul zawnah chuan a han vai dawk phei ve nghal zawk a. Chu pa in rawn sa nawn tum a chem a lek kan lai tak chuan a dul vang tan zawng chuan a chem chu a lut zui thaih mai le. Chu pa chu ṭe thawtin a chem lek kan uaih tawh chu a la thla ruai ruai a. Leiah chuan ṭhingṭhi zui hnawkin Zasel khuma chempui luhna hnu hma a dul vang tan zawng a kau huau mai chu dawm ṭu chungin a khur dur dur a. Hre hmel zet hian a tlu zui ta ruai ruai a. A ke chuan lei khawng zui tlat tlatin che zui tur a awm ta lo. A nak thip thawt atanga thisen rawn luang lum pap pap mai chuan a thin a ti ur zual hle a ni tih hai rual lovin keimah Thanglawr a, Zawlpui khawtui liak ka ni e. Thisen te min han chhuah vei a maw? tia Thanglawra chu au liah liahin a nak nem a thi duh tawk lek a rawn sat thawi thuak tu lamah chuan a zuang phei nghal rawp a. Zuan pa chu pa chu han chhip thlak zui nghekin Suarpui val chuan a chemin lo indang ve bawk mah se la. Thanglawra thinrim laklawh tawh chuan insiamremna hun pawh pe miah lo hian rang zet maiin a chhip thlak zui mawlh mawlh a. A chem chuan lo indang ve zel mah se Thanglawra chuan tawpsan tum hek lo le. Chawlhlawk pawh awm eih lo chuan a sat mial mial mai si a. A tawpah zawng, Suarpui val chuan a chem chu hum nghet zo ta lovin, Thanglawra'n a rawn sah nawn leh sawk rual chuan a chem chu a per nawlh mai a. Chutia a indanna ber a chem a thlauh tak si ah chuan, Thanglawra chem rawn vai chhuah leh chuan chu pa chhip zawlah tak chuan rawn chhuk sahin, thluak lang hungin lei charah chuan a awp zui rawp mai a. Chutah, Thanglawra rawn hawi chhuak leh chiah chu Tu emaw hian hneh zet mai hian sir lamah a rawn pawt sawn dawr a. Chumi rual chiah chuan Thanglawra dar thawi thuak chuan chempui rawn thlawk nghal fuahin Zasel Khuma chuan Thanglawra bana a chelhna chu a thlah zui nghal a. Rang takin chu pa lam hawi chuan a zuang phei zawk a. Thanglawra hnung lam atanga a lu phel phawk khawp a rawn sah tumtu a tum tak a sah ṭhel avanga hma lam buah la kun du mai nghawngah tak mai chuan an chhuk sah zui ngheng mai a le. Chu pa lu chu a taksa atang chuan a tla hrang zui nghal nawlh a. A hun takah Zasel Khuma khan rawn pawt sawn vaih lo se chuan chulai hmun zawla ruang tlu kaw kalh nuaih mai zingah chuan A ruang pawh chu a let ve reng tawh ang tih chu Thanglawra chuan a hre chiang kher a mai. Mahse lawmthu han inhrilh chiamna hun a la awm rih lo. Zasel Khuma chu han enin, chutah inthlawp zui zaiin Suarpui ho chu an han nawr zui ta tak tak mai a le. Rawlthar a zuan zang zek zawk, nun chan zira vawi tam hun lo hmang dun tawh an ni nen. Chung rawlthar hriam chelek zei zaih mai lakah chuan Suarpui ho chu an tlu zawih zawih hi a ni ber e. Chutah le, Suarpui tlangval sawm chuang vel zet mai hmun khata la thang khawm te lam hawi chuan an dawk chhuak dun zawk a. Chumi pah chuan Zasel Khuma chuan hnuai lamah han ti thawtin chung tlangval lo tang khawm te dinna an thlen phei hma chiah chuan kun hniam thutin An chem chu hniam deh dawh a rual deuh thawiin an hlawi phei dun thawt mai a. An chempui hriam hraih mai chuan an tum tak a fuh ngei a ni tih hriat tak mai hian chemin mihring ruh a sat fuh ri chu a ri chang rawt mai a. An hma tlangval pahnih chu an ngal rek ruh tliak rawp avang chuan an awp hniam zui nghal rawp rawp a. Zei leh ke chhe dik zaih mai a han inher kualin an chem an han vai kual leh pawp mai chuan an sir lam ve ve a suarpui tlangval awmte nghawngah tak chuan An chempui chu an sat bur dun chawt mai a. An chempui an han pawh phawi meuh chuan Suarpui tlangval sawm ding khawm zinga paruk bak chu chet thawh zui thei an awm tawh lo. Chem vawi khat pawh an vai chhuah ve hma hauhin pali zet chu an tlu der ta mai a. Chutah Inthurual ni awm hrima rawn che chhuak zui ve nghal zatin Suarpui tlangval te chu pathum ve ve a inthenin Thanglawra leh Zasel Khuma chu an rawn bitum zui ve nghal chat mai a. Suarpui tlangval pahnih chu rawn zuang phei zui nghal zawkin an chet lak dan pawh mi pakhat mai tan chuan inven harsa tak a ni dawn tih hriat zet mai hian. Pakhatin Zasel khuma mal zawn a rawn sah a tum laiin pakhat zawk chuan a nghawng a rawn sah a tum thung a. A ruala an chem chu rawn thlawk phei fuahin Zasel khuma chu a lo zuang kang zawk a. Chumi rual chuan a chempui chu han vai chhuak ve fuahin a nghawng a rawn sah tumtu chem chu a chem hmang a lo vai let chawrin a zuan kan lai chuan a hnuai lamah chuan chempui a rawn thlawk phei fua mai bawk a. Saipir chen lek pawhin han zuang hniam hlek se zawng. Suarpui tlangval chempui chuan a mal khawi emaw lai chu a rawn sat kak duai ngei ang le. Chempuiin a rawn pelh fel zawh chiah leia a tum rual chuan amah rawn sah tumtu rawn kun phei lai hnung zang pharh tha de daw ah chuan a taksa chhung lam thleng rawkin a sat ngei a ni tih hriat tak mai hian Zasel khuma chem chuan suarpui val hnung zang pharh tha lai chu a sat thum dawt mai a. A chem pil hmawk mai a han phawi leh rual chuan chu pa chu leiah bawkkhup zui thlawrin A hnung zang lam atanga a kaw chhung lam kaw tlang hul mai atang chuan thisen a rawn phuan chhuak buah buah. Zawlpui valte lam hawi a hriam lek leh turin a tho chhuak tawh ngai dawn lo va nih hmel e. Suarpui val hnung zanga a chem sah bur a phawi hman awr tihah chuan a thiante chet chhuah rual a rawn che chhuak ve lo. Suarpui val pakhat chuan zuang kang meuha chhip thlak tumin Zasel Khuma chu a rawn bawhchilh zui ve nghal rap a. Zasel Khuma pawh chu rang taka chu pa chem hlat chhan zawnga lo vir kual zawkin, chu pa chemin a rawn vai thelh thuak rual chuan a chempui chu a han vai phe fuah mai a. A chempui hum danin a zir chiah lo bawk a, a chem hriam lam lo barh hman bik lovin chu pa bekbawrah chuan a chem phek zawng chuan an hem zui chawrh mai a. Zawlpui rawl thar tha za zek zawkin duh tawka a beka a han hem chu a dawl zo lo chiang kher a mai. Suarpui val chu ke vawr thaw a tlu zuiin thihpui tham khawp zawngin kut thlak tuar chiah lo mah se la. A tha ngai pu a hriam han lek leh tur chuan ni hnih khat tal a liam leh phawt a ngai awm e. A mi hmachhawn te a tukzal zawh rual a, Thanglawra lam a va hawi phei chu. Suarpui tlangval a hma ding lo la awm chhun chu Thanglawra chuan hnehsawh zet mai hian a nghawng a lo chhawk sak hmawk mai a. Chutah Thanglawra a rawn hawi chhuak ve chiah chu Suarpui ho chuan tlawmthu an au chhuahpui ta. Zawlpui val ten an ngam chen chu ngam ve teh meuh mah se, Suarpui val te chu ruang chai cheh thlak hnan a, hnung lam leh hma lam atanga nawr beh an nih miau avangin an tan chet a har em mai a, tlawmthu chu an au chhuahpui lo thei lo a ni ber a mai. Suarpui pasal tha Chawngdawla mitmeng la ling hlar mai chuan tlawmthu au chhuahpui mah se la, a thinlung chhungrilah chuan a tlawm lo hle a ni tih a hawi her atang chuan a hriat reng mai. Chutia tlawmthu au chhuahpuia an hriamte paihthla tawh na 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 chu Zawlpui valte pawh chuan nawr zui zel duh bik lovin an hriam lek chu an chawlhsan zui ve ta duak a. Val upa denga aw lo chhuak zui nghalin, An hriam zawng zawng kha han khawm sak vek ula, an zavai khan hnung khirh vek rawh u. In hma suarpui tlangval tlu apiang kha an lu lak sak bawk rawh u, a han ti zui a. Zawlpui valte chuan suarpui ho chu an hnung khirh nghal zung zung a. Thenkhatin suarpui val an kut a hluta te lu chu lo tanin an lo sat ri chawrh chawrh mai bawk a. Zawlpui tlangval te kutah chuan tlu hnem viau mah se, mi 30 chuang zet chu an la dam a. Zawlpui lam pawh an chet lak fuh viau mah se la, himdam pial zawng an ni bik hauh lo. Mi 20 chuang zet chuan Zawlpui khaw tan an nunna hlanin, hliampui tuar pali panga bakah hliam te nau deuh nei pawh chu an awm ve nawk tho mai. Suarpui tlangval te an hnung khirh zawh hnu chuan thenkhatin meichher lo la kaiin khawchhung lam panin Suarpui tlangval an hnung khirh te chu an chhawm haw ta duah duah. Chutih laiin an thiante Suarpui tlangval te hriam tawnga an nunna chan ta te ruang chu a hnung lama mite chuan an rawn zawn haw bawk a. Khawchhung an dai luh hnu chuan Lalmual lam chu pan zui nghalin Chutih lai mek chuan zanlai ar an khuang thliai thliai hlawm a, Lalmual lam chu a reh thuap tawh mai. Khawchhung lam pana meichher rawn eng thluai thluai mai chu. Lalmuala hlauthawng thinphu dep dep a lo awm nunau ho chuan an lo hmu ngei mai a. Mahse chung mite chu an tlangval te nge ni anga suarpui ho ni zawk ang tih an hriat miau lo avangin an hlauhthawnna chu a zual ting mai a. An tlangval te chu a chanchhe zawkah an tang a nih vaih chuan suarpui tlangval ho kut thak hnawihna tur leh an hmelma te tan bel chhungsa an ni dawn tih an inhre chiang a. Mualkham khua an awm laia an hun tawn an hun tawn lo hre pha chin pitar putar zawk te tan phei chuan an hlauhthawnna pawh a zual duh khawp ang le. Meichher eng pawh chu lo hnai zelin Lalmual chu an rawn chuang kai zui ta. A hmasa berah Val upa Denga a rawn lan tak hnu chuan mipuite chu an thaw huai mai hian a hriat a. Chutah Val upa Denga chuan, Zawlpui mipuite u, In lo tha maw? Hei, kan hmelma te chu hnung khirh chungin kan rawn hruai haw e. Lalmual kha min lo kian rawh u khai, dam dap maia a han tih chuan Zawlpui mipui nunau, Lalmual khat tlat a hlauthawng thinphu dep dep a lo thu ngawi thuap mai te chu an ri nghal mur mur a. Lalmual atang chuan an inthiar fihlim nghal sung sung mai bawk a. Mipui lam an han inthiar fihlim zawh takah chuan Suarpui tlangval 30 rual zet mai chu Lalmualah chuan hnung khirh chungin Zawlpui valte chuan an rawn khalh lut ta duah duah a. Chutih laiin Lalngur Thansanga leh a upa te pawh chu Lalluka tlangsangah chuan rawn chuang chhuakin Lalpa meuh pawh lawmluat avangin a hrawkah hnawhtu a awm a nia nge. A aw a thian sek mai a. Thu pawh sawi thei mai lo chuan a han ngawi leh rih ang ren rawn a. Chutah ring fiah loh mai hian Zawlpui val huaisen te zarah kan hmelma te lakah kan him ta e a han ti zet mai chu. Mipui hlim leh lawm. An lawmna au chhuahpui mai lova lo la ngawi thuap mai te lawmna chu sah huk ang maia lo ri chhuakin Zawlpui khaw khawk ruih ruih khawp chuan an au ta hulh hulh mai a. Lalngur Thansanga chuan han sawi chhunzawm lehin, Ka khaw tlangval, Zawlpui khaw himna atana theihtawp chhuah beitu teh u. Zanin hian in lal ka ni hi ka inchhuang tak zet a ni. Tin, nunna chan te pawh kan awm tih ka hria. Zawlpui chhanna atana nun chan ta chhung leh khat te kha Lo thla phang reng reng suh ang che u. Zawlpui lal ka nih chhung chuan ei leh barah in phang lo vang. Heng ka tlangval huaisen an nun chan ta te hi thi fang khat thevin ka ral bawk ang. Zan inah erawh kum upa lam tar chak lo leh naupang chumchiap te nen kan nih hlawm avangin heng kan mi man te chung thu pawh hi kan la rel rih lo vang a. Tlangval hovin uluk takin lo veng ula. Kan tlangval huaisen nun chan ta te ruang pawh Zawlbuk lamah zah takin lo lawi luhpui phawt mai ula. Naktuk khawvarah kan la rel fel dawn nia. Mipui lam kha chu mahni in lamah ṭin darh ta ula. Mahni in lum ngeiah thlabuang takin mutmu tuah hlawm ang che u, a han ti zui leh a. Zawlpui mipuite chu an rilru chhungrila delh rit tlattu lak kian sak an ni ta bawk a. Pheikhai zang takin mahni in lam chu an pan ta sang sang hlawm a. Chutih laiin thenkhat te erawh an laina te suarpui khaw laka a van duaia an tan avanga lungchhe van kai lo tap rawih rawih thawm erawh hriat hmaih theih a ni bik lo ve. Lalngur Thansanga ruahmanna finzia pawh lo lang nghalin, Zawlpui val nun chan ta te chu an in lamah zawn haw nghal chu ni se chuan lumen ngai tur an nih hlawm avangin in 20 chuang zet maia nula leh tlangval han insem darh chu thil buaithlak tak a ni a. Chu a chhapah an mi man te lah tlangval hovin an ven a ngai bawk si. Chutia Zawlbuk lama han lawi luhpui mai chu thil a fel fai zawk thlup mai a ni tih a lang reng mai. Lusei nula te hi Zawlbukah hian an chuang kai ngai zen zen lo va. A tul tawpah pawh mahni chuan kai ai chuan naupang an la tir hram thin zawk a ni a. Mahse chumi zana an boruak tawn erawh a dan tak deuh avangin Inthlahrung deuh dak chungin Zawlbuk kawt zawlah chuan an rawn chuang kai ve dak dak hlawm a. Val upa Denga chuan lo chhawn thuaiin, E khai, Zawlpui nula te u, inthlahrunna tur a awm hauh lo va nia. Kan hun tawnin hetiang hun hi min her chhuahpui a nih hi. Zawlbuk chhungah hian lo lawi lut rawh u khai, nel awm taka lo tih takah chuan Zawlpui nula te chu tlangval thenkhatin rawn thurual puiin Zawlbuk chhungah chuan an tlangval nun chan ta te ruang tlaivar pui turin an lut zui ta a. Lalmual lama an mi man te veng tur pawh tlangval eng emaw zat dah bawkin Zawlbuka nula te mitmei tawng phak a han awm chu Zasel Khuma leh Thanglawra rilru chhuk thlek nena inmil lo tak mai thil a nih avangin an ni thian dun chuan ral venga awm chu an chuh tlat thung a. Val upa Denga pawh chuan hnial duh bik lovin Zodung ngaw atanga lo haw hlim hlawl leh zanhnih chhung mutmu tuah mumal tawh lo an ni tih chu a hriat reng avangin ruahmanna dang erawh a nei tho ve. Khuan hmasa ar an khuan hma deuh chuan Val upa Denga chuan Zawlpui tlangval thenkhat chu tirin chung tlangval te chuan Lalmual lam chu an pan zui nghal thuai a. Zasela leh Thanglawra te thian dun chuan ral venga tlaivar chu hreh hauh lovin duh zawk viau mah se Val upa in anmahni thlak tur a rawn tirh tak si ah chuan Zawlbuk lam chu phur zan lo chuan an pat ve ta a. Zawlbuk an han thleng chu a chhungah chuan nula tlangval an lo thu khat hmur mai a. Val upa Denga chuan Zawlbuk chhung lama lut tura a lo hui lauh lauh avang chuan an inzui lut ve ta a. Zasel Khuma chu a hnuhnung zawkah chuan lutin thutna awl lo awmah chuan Thanglawra chuan thut hmun a rem zui nghal a. Thutna awl la awm chhun chu Pu Hualkhama fanu, tleirawl chhuak awr, mitthi lumennaah pawh a vawi khat kalna chauh la ni ve bawk bul chiah chu a ni tawh a. Chulai hmun han pan ngawt chu Zaselkhuma chuan a duh chiah lo nge ni. Lai laklawh zet hian Zawlbuk chhuat zawlah chuan a ding ul mai a, a hawi kual a hawi kual a. Val upa Denga chuan, Zasel, Ropari bulah sawn va thu rawh khai tiin chu tleirawl bula thutna awl chu a rawn kawh hmuh zui nghal zat a. Thutna tur awl dang awm tawh hek lo le. Zawlbuk chhuatah chuan a ding reng duh a nih ngawt loh zawngin Zaselkhuma pawh chuan thutna awl lam chu a pan ve ngei ngei a ngai ta si a. Phur lo ang reng zet leh kimki deuh duk chungin Ropari bula thutna awl lam chu a pan zui ta a. Vawi khat mah lengi run la chuang kai ngai lo leh samsei nawk zawnga chet la thawh ngai lo ta chu. Ropari bula a han thu tur ngawt pawh chuan huhang a ngah hle a ni chek ang chu. A kalna tur lam pawh en lek lova a kal phei dun dun lai chuan Zawlbuk chhuat dap lo kau deuh lai chu pal ri khutin a tum loh deuh mai chuan hma lamah a bu phei lawp mai a. A kut a inven loh chuan Ropari chu a su phei dawn a ni tih a lan reng avangin a kut chu a phar chhuak nghal thuai a. A va khawih fuhna tur lamah duhthlan theih ni tawh bik hek lo le. Ropari nau chawbawm, tumahin a thawi pua an la khawih eih loh ngei mai chu a kut phah hlai hlup mai chuan a hup ta thuk mai si a le. A kut a han la sawn lah chu chhuat kau lai a palh avanga ke chhe rem lo zet mai a ni nen a taksa rihna chu thunun zo tawh hek lo. Ropari mal chungah chuan a bawk thla rup mai a. Tlema tlemah Ropari pawh a bawh thlu mual pho lo chauh zawng a ni e. Mi ruang kil an nih avangin han nuih chiam chi a ni der bawk si lo. Mahse Zawlbuk khat hmura awm te chu an nui ru tet tet tho tih a lang reng mai. Zasel Khuma chu rang tak a tho chhuak vatin Ropari bulah chuan mual pawng laia sihal u tur ang maiin a thu ngil ut a. A hmelah chuan a zak hle a ni tih hai rual a ni lo. Amah ang thovin Ropari pawh chu a sen ve tan tan tho mai. Eng emaw chen an thuih an thut ngawih reng hnu chuan Ropari chu Zasel Khuma lamah chuan rawn kun hnaiin, Chhuat kau vang mai mai a nih kha. I tih lui a ni lo tih ka hre reng a nia, a han ti sep a. Zasel Khuma chuan Ropari lam chu a han hawi nghal vut a. Hnai set sawtah Ropari mit leh a mit chu intawngin an mit chu an la sawn a rang dun kher mai. Zasel Khuma chuan engmah sawi zui lo mah se, a mit sirin a bula tleirawl hmel fel fai vang mai leh mei engin a chhun zawnga a heh lang sen leh hiam mai thin te chu a hmuh hmaih hauh lo. Chu tleirawl huhang chuan. Eng emaw ti tak hian a lairilah a zem chiai chiai ni mai hian a hria. Chutih lai chuan khuan hmasa ar rawn khuang zui thliai thliaiin rei vak lovah khua pawh a var zui ta a. Nutling patling hmel te rawn lang zuiin Zawlbuka nula tlangval te pawh tih tur tul tam tak an nei dawn a ni tih hriain Zawlbuk atang chuan an ṭin zui sang sang a. Nu leh pa lamin Zawlbuk chu an rawn luah lum ve ta thung a. Lal leh upa te thu angin Zawlpui khaw tana nun hlan ta te ruang chu a hma thei anga thlan mual a zalh tura inruahmanin zingkarah tlangval ho chuan thlan an lai zui nghal a. Lei tha hmun ngang a nih avangin laih pawh a harsa lem lo va. Zan lama tlaivar pui tawh an nih avang leh hriam tawnga boral an nih avangin An rim pawh a chhe sam dawn a ni tih hriain Tuthuan ei hun velah chuan an mi ruangte pawh chu an phum fel ta thuai a. Chaw ei kham lama Lalmuala chuangkai leh nghal turin Lalmual lama an mi mante vengtu tih loh chu mahni in lamah Tuthuan kilin an ṭin darh zui ta hlawm a. Tuthuante an ei kham hnu chuan Lalmual lamah bawk rawn chuangkai zui leh nghalin Lalmuala an mi mante hnungkhira an dah ho pawh an awm dan ngai ngaiin an lo la awm thap hlawm a. Lalngur Thansanga chu leikapui tlangsangah chuan rawn ding chhuakin, Khaile, kan mi tangte chungchanga kei leh ka upate thutukna chu hei hi a ni e. Heng kan mi tangte chung thu hi chu Zawlpui tlangvalte kutah awm sela, anniin nungdama an chhuah duh leh an chhuah anga Zawlpui khaw chunga chet an lak dan atang reng a, thi tlaka an ngai a nih chuan that mang vek rawh se. Ka tlangvalte thutlukna apiang chu ka thutlukna a ni e, a han tih takah chuan Zawlpui tlangvalte chu an ri zui nghal mam mam mai a. A thenin tha chimih phiar mai chu an duh laiin thenkhatin hriam pawh keng lo leh Nun dua an kuta inpe tawhtute chunga kut han thlak zui chu vanni an sal palh ang tih hlauvin nungdama chhuah mai an duh thu an lo sawi ve bawk a. An ngaihdan chu a thuhmun a thuhmun thei ta mang tlat lo mai. Chutah Val Upa Denga chu rawn pen chhuakin, Zawlpui Valte u, a khawi lam lam pawhin kan duh dan kha a tha ve ve a, mahse thutlukna mumal tak kan nei erawh a tul si a, Engtiangin nge ni ta ang le? a han ti lauh lauh va. Chutianga an dam leh an thih thu ngaihtuah tlangval ho an rik laih laih lai chuan Suarpui tlangval te chu zam luat avangin awki ring lam deuh chhuahna apiang chu phawk hru chung chuan an hawi kual ruai mai hlawm a. Zawlpui valte thutlukna a zir a thi mai thei an ni tih an inhre chiang bawk a, an hmel chu a pha dui mai hlawm a ni. Chutih lai chuan pasal tha Chawngdawla chu ring fiah loh mai a rawn au chhuakin, Kan thih leh kan dam chu in kut a awm a ni e. Mahse mipa fa ve lem, kut hnung khirh chunga thih tlaw ringawt zawng. Khawkhat pasal tha leh daingul tan chuan a thang tlawm thlak deuh e. Zawlpui tlangval zingah khan chempui nena min hmachhawn a, ka lu la thei in awm em? Nge ni, Kut hnung khirh leh chet pawh che thei lo te chung thu rel a rawl chhuah ngam ve tawk lek zawk em ni in ni? A rawn ti fiah loh mai le. Zawlpui val te chu ngawi nghal duak in chulai remchang chu Chawngdawla chuan rawn chuh zui in mipa thia min thih tir ngam in awm em ka ti a nih chu a han ti fiah leh lo va. Zasel Khuma leh Thanglawra chu Lalmualah chuan rawn pen chhuak rual thawtin Thanglawra chuan a chempuiin Chawngdawla chu a han kawk zui nghal vah mai a. Hmeichhe an che ang maia khatia i au lauh lauh reng ni. Mipa thih a thih i chak a nih a nih chuan ka lo thih tir mawlh ang che chu a han ti chang zui fak a. Zasel Khuma lam chu han hawiin Zasel, tun tum chu lo chawl hahdam teh khai. Hei chu ka chanpualah min dahsak teh, a han ti a. Zasel Khuma pawh chu a lo nui sak a, engmah sawi zui lovin a inthiar fihlim zui ta a. Pasaltha Chawngdawla chuan Zawlpui Pasaltha, a thian sabeng nunna lo laksaktu chu Pasaltha phanchang leh tawhkhirh tak a ni ngei turah a lo ruat a. Chu ngei chu hmachhawn a, a tukzal thei a nih ngat phei chuan a lo thi ta a nih pawhin thindam taka thi mai turin a rilru pawh a siam fel vek tawh kha a ni a. Mahse a hma lo chhuak chu rawl thar chhuak hlim zet zawt. A kum thu hla ah phei chuan a fate rual a ni ngei ang tih a han hmuh chuan Pasaltha Chawngdawla chu a hawi vual vual a. Khawiah nge ka thian sabeng ngun vunga chunga hriam lo lek tu chu min hmachhawn ngam lovin naupanga rawn pen chhuah tir em ni? a han ti lung lung a. Thanglawra chuan Pasaltha Chawngdawla chu en ding ngurin a han nui sak a. Khai khai, khatin au lung lung mah ta che. Zawlpui Pasaltha te chu nanga hmachhawn chi an ni hleinem. Ar hmul ringawt pawhin an zap chau der thei ang che chu. Zawlpui tlangval zingah nanga khin phak an awm lo ve. Chuvang chuan nanga der dep berah Suarpui pasal tha khuan a zuam ve deuh ang che min ti a, min rawn nawr chhuak a nih hi. Kha, chem an rawn pek che kha chhar la, min rawn hmachhawn mai mai teh, a lo ti bak hlak a. Khawkhat pasal tha leh huhanga inti ve nak a lai a, a aia naupang fe zawk, a tawn hriat thu hla ah pawh a tawn zah ve pawl a tawng lo turin chuti tak maia tawngkama a han nam nul mai chu. Pasal tha Chawngdawla chuan a ngai thei lo hle a ni tih hriat zet maia rawn hawi pir vuin a kut an hnung khirna hruiin a kut a hren khuar duk chu a han nuai nawk nawk a. Chutah, leia chempui an rawn theh thlak chu han chharin, He naupang lu ka lak hunah hian Suarpui pasal tha ngun vunga lu la tu kha lo inring ang che, a han ti leh hram a. Thanglawra chu lo inrawlh leh vatin, Ngah nge maw, a pui laka arte tla fal ang maia i chiap i chiap mai le? Lo hnai vat teh, Chim awm zet hian a lo ti leh nghal var a. Pasal tha Chawngdawla chu a han phit dut a. Thinrim avanga a hmel urh chat mai leh mitmeng tal tup maia Thanglawra chu rawn enin thawk leh khatah a rawn dawk chhuak zawk mai. Chu mipa a chempui rawn vai chu Thanglawra kawng zawnah tak rawn thlawk phei fuahin An inhmachhawn lai lo entu Zawlpui valte chuan an mit an khap rual dual mai a. Pasaltha Chawngdawla chet han thawh dan teh phut chu a rang kher em a. Thanglawra chu a inven hman an ring lo tlang theuh a. Mahse Val Upa Denga'n thu tha a fuih fo Thanglawra chuan a mi hmachhawn laka a mit a la sawn hauh lo chu Chawngdawla chem a pumpelhna chhan pawh a ni ta chiah reng a ni. Rang taka Chawngdawla a rawn dawk chhuah zawk rual khan a ke chheh chu lo siam rem zui ve nghal zatin Chawngdawla chuan a rawn hnaih chilh hman em avangin a dinhmun pawh chu sawn lovin Chawngdawla chem rawn vai chhuahin a sahna tur zawn nia a hriat a nak thla ah chuan a chem chu a phek zawngin a lo dah zui ve nghal vat a. A taksa bet chawt khawp chuan Chawngdawla chuan a rawn sat ri zui chawk mai reng a. Amah Chawngdawla ngei pawh chuan a sat fuh ni ngeiin a inhre hial kha a ni a. Mahse Thanglawra chuan nui sung a han enin, Suarpui pasal tha nge nge? Zuk la tlan chhia ang puat puat a lawm maw i nih le? Kha aw, keimah Thangfung lawra, lawr tut a, lawr liana ka ni ngai e tih pahin Chawngdawla insiam rem lai lam pan chuan a dawk chhuak phei ve thung a. Chawngdawla chu han chhip thlak zawtin Chung lama a sah zawh rual chuan rang taka a chem chu han pawt letin hnuai lamah chuan a han sat zui leh nghal zat a. Chutiang hliara vawi sawm chuang zet mai chu han sat zui zawt zawtin pasal tha Chawngdawla pawh chu a hnung tawlh zui hawn hawn a. Mahse pasal tha phan chang khawkhat val rual kai hruai thei ngat kha a ni ve a. Thanglawra chempui erawhin a la sat fuh bik hauh lo. Chutah, Thanglawra chu zei thlarh mai a han insiam rem lehin, Umm, a zawh te upata upata na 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 chu i infiampui tlak ve phian mai ka ti, a han ti zui leh ngat a. A aia naupang zawk leh a fa rual lek. An khawrawl thar te phei chu ni se vaibel la kai tura a tirh mai mai tur rual lekin Chuti tak maia a han hlau lo leh hnehsawh zet zet maia a han tawng khum chuan Chawngdawla thinurna chu a ti so sang zual kher a mai. Naupang kam tam lutuk, i hmui kha kan hlep teh ang tih pa rawn bawh leh thutin a chem chu a vilik kual zawk zawk a. Thanglawra nghawng zawna a chem chu vai phei zawk pah a kun hniam zui a, a nak thawl a tlum thawih khawp a sah zui leh tum kha a ni a. Thanglawra nghawng zawnah chuan a chem chu a rawn vai zui ta chiah mai. Mahse a chem han vai nawn leh tur chuan tha a thawh hman ta lo. Chawngdawla chem bum tura Thanglawra chu lo kun hniam zawkin Chawngdawla'n chem a rawn vai nawn leh hma chuan a chem chu a han vai dawk phei ve zawk mai a. Chawngdawla thinhnun chu lang phei hungin a awm ruh hnuai vun nem laiah chuan Thanglawra chem chu a tlum phei hmawk mai le. Chawngdawla chu awp zui rawpin a thaw ri zui hrawih hrawih a. Thanglawra chuan rawn din hnaihin, Pasaltha, i duh ang ngeiin pasaltha thihin thi ang che, tiin a chem chu a han vai phe zawk a. Chawngdawla lu chu a taksa atang chuan a leng zui lawp mai. Suarpui pasaltha chuan a hring channi chu Zawlpui Lalmual zawlah Zawlpui rawlthar chempui tawng fuhin a her liampui ve ta a ni. An innghahna leh an beiseina la neih ve chhun beisei tur awm lova, lu pawh nei lova Lalmual vaivut zinga a han tluk tak hnuah chuan Suarpui valte thlaphanna chuan a tawp khawk a thleng ta a ni ngei ang. Zam luat avangin an meng bial kawl kawl mai hlawm a. Tunah chuan Zawlpui valte thinrim chuan an zavai chuan an chil hlum phiar mai ang tih chu an hlau tak zet tawh a ni. Awle, bungrukna chu tikhan a lo tawp leh ta a, bung sarihna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.